Hei Vaindia ih Aizawl lamah ih chhiatna rapthlak tak a thleng tih kan hria a, Trinity Hospital chhak deuh Ngaizel lam atanga rawn tan thlak a, Trinity Hospital thlen thlak tep a thil thleng a ni a, hei M_K a Fan Ai tih YouTube channel ami ka rawn react dawn a, M_K a Fan Ai tih pawh hi ka subscriber te khanin a lo va subscribe ve ula tih kha kan sawi hmasa duh a, awle aw a video kan thlir anga tichuan a karah sawi duh te ka neih ve chuanin ih ka rawn sawi ve zeuh zeuh dawn nia ih tunah kan thlir ho ang. Piang dawn a ni. Lunglei lam atanga zin hawng ka ni a, sawmi lang phak lo atang sawn kan zam nasa khawp mai a, enge kan han tih chuan accident ah tawhsual tawk an lo awm a, pawi khawp mai a, tichuan motor te kan han dah fel a, kan han en chiang dawn a ni, an sawi kan hriat danah chuan ka pawh chhawn loin a boral a, an hei heti hian khi tak hi. A zam nasa khawp tawh mai a, ti lai thleng khian motor lirthei a zam nasa khawp mai a, chu chu ka zawh a kan hriat thuak danah chuan scooty in hmeichhe pakhat a phur a, khimi mel thum lam atang khian Trinity lam pan hian an rawn tlan thla a, tichuan a hmeichhe phurh kha khilai truck chhak lawkah khian tunah khian khilai chhak kan hma truck chhak lawkah khian ah scooty in a phurh chu tlain ah 407 in a chil zui nghal an ti a, a lu a chil keh a. Chuvang chuan a thi te pawh a la bua a, puanin an tuam a, chu te pawh chu kan han en chho vang a, eng ang nge, engtin nge a tlak dan te kan han zawt chiang ang a, tin helai an sawi danah chuan scooty hnunga chuang a tlak khan L_P_K leivungphur in a chil chhunzawm a, L_P_K driver khan a ri rawp tih a ke hnungin a chil a ni. A ri rawp tih bak ka hre lo va, chu chu kan en kan din a kan en chuan ka lo chil fel der tawh a, a ti a, ka pawh chhawn loin a boral a, tichuan khilaiah khian. Umm, khalai a lu a chil a, a ri rawp mai a, kan han en chuanin a lo chil fel tawh der tih thu kha a sawi a, hei hi mla inthlan tun. Hnuhnung berah khanin khami zanah khanin Chanmari ah khianin umm PC Pharmacy khimi Civil Hospital thlang kawtah khianin umm pa fel tak mai umm ruihtheih thil pawh ti lo ah chhungkaw harsa ve tak mai han ti mai ila tawng mawi lo a ni lo ang chu a ni a taima em em mai engmah thawh hreh nei lo. Ih ka tih ang chi kha a ni a, ah a lu a chil a, khalai hnaiah khan ka lo awm a, a ri rawp kha ka hre phawt a, umm truck leh car in an chilh rawn ang deuh kha a nia, ani kha scooty in A_O_C lam atangin Venglai lamah a rawn phei a, chuan hospital khimi tuna a gate an khar tak ih. Englo garage a an hman khi ka tarang hian a rawn tlan thla a car kha ka veng ih AOC lampang phei tur kha truck rawn tlan phei kha vei lamah khutah side lamah zuk hel a scooty kha ih overtake turin ding lamah a rawn tlan phei tawh bawk si a khami an inlo han in tawk palh velah khanin a chil a a ring khawp mai luruh keh ri hi tih kha ka sawi ve mai mai a nih chu. Hian scooty scooty two wheeler khalh tu chu a awm a a la buai viau mai a mah khi eh kan han. Khami tumah pawh khan ham hai a awl khawp mai umm a chil lai khanin kan buaipui a darkar khat dawn kei kan awm a civil hospital ah te khanin casualty kan han dah chauh a mahse kan haw ka haw kan haw ka haw hnuah kan inkawt inhnuai te luah tih kha ka hre chauh a ni ih a hmel kha. Truck in a chil a ni bawk a, hei a mak deuh mai chu ball thep lei kan dah ang hian a chung lamah puar a, a thep tin chu ti hian kawng zawl khan a awm tawp mai ang khan hei hetiang lampang chin kha chu a pawng vek a ih truck in a chilna chung lampang kha chu a hnuai lampang kha chu bo vek a keh vek a thluak te kha tiang khan a lang a ih a rapthlak duh khawp mai chuvang chuan hamhaih kha awl chet chet mai dan tur pawh kha kan hre thiam lo a ni eh ka hriat thiam pui khawp mai. Kawm dawn chin a, a tawng a la bah nuai mai a ti mai ang, hrehawm a ti a, amah eng nge a buai ruih vang pawh a ni chuang lo in a rilru a buai chi ai a ni ber ang chu, a la kawm tak vak lo va, chu chu ti hian awm hahdam phawt se la thuchiang zawk kan hre thei mai ang a an ti a, chutiang chuan eh tunah hian kan nghak mek a, tin a phur tu khi an inkawn atangin ka phur a ti ringawt mai a. Tu tih pawh ka hrelo a tia mi kha ka pu tu tih ka hrelo a ti tawh kha nia chutiang chuan a phur ve tawp ni awm a ni min lo phar a ka phur a a ti ve aw min lo phar a ka phur a a ti ve tawp bawk sia chu chu khawi atangin nge i phur an han tih pawh khan kawn atangin a ti ringawt mai saikham a kawn ni turah kan han ngai a melthum kawn aw melthum kawn vel atanga rawn inphur an nih hmel a. Aw chu chu tunah khian la chi aia biak tlak vak pawl a ni lo thil han zawt ila. Khatah khanin ih mel thum atang rawn phur ta se ah khatiang bawr vel atang khan rawn phur ta ang se tunge i nih khawnge kal dawn tih a han inzawhna hman awm tak chu nia ih a driver a phurtu khianin a chanchin tlem zawng tal chu han hriatna hman. awm tak a ni a, amaherawh chu mihring ka inang lo va, ah mi ah khawiah nge kal dawn tunge hming han ti bawrh bawrh thei kan awm laiin ah tawng lem lo chi te kha kan awm ve a, han indem thei pawh kan awm chuang lo va, eh ti khan ka rilru awm a kan sawi ve leh lawk a ni. Trinity lama pan a sawi dan chuan aw a ke hnuin a chil daih a kha lehpel an tum emawn chu aw ka te ka tia maw aw chulai chu pawi khawp mai a hei tunah ti khawpin traffic a zam motor a zam a aw a hmun chu. I han en chho dawn teh ang. Thu chiang deuh zawk te kan hriat takin LPK a chiltu driver pawh khitah khian a la awm a, hei a la ding a, traffic lampang te pawh an lo thleng tawh. Eeh driver tan chuanin a va hrehawm duh dawn em. Niin ka hria khi. Mahni chanah. A pawi khawp mai. A ri rup ka hria ka ding a ti a, chutiang chu ni a ah a pawi tih mai loh chu sawi tur a vang khawp mai a tunah hian a hmun kan hnaih chho zel a traffic a zam nasa bawk si a eng angin nge boruak tih hi kan han thlir hnai deuh dawn a ni zia lo hle mai hei. Khilai bawr vel khi ka kal ngun na ania Trinity kawt vel khi. Kawng lai takah ruang a awm bawk si a an khuh a tu tih kan la hre thei si lo va a phurtu ber lah in a hre bawk si lo va marawh chu rei lo te ah kan hre tur ah ngai ila tu tih a nih hi chu kan hre thuai tur ah ngai ila. An chil helaia boral ta hi hmeichhia chu a ni a. Tunah hian a chhak lam atangin kan han la thla ve thung ang a hei chuan hei traffic te chu an rawn thleng tawh a amaherawh chu police an la rawn thleng lo a a bag leh phone te chu a awm a amaherawh chu police thu lo chuan khawih chet ngam leh eng emaw han hai ngam a ni lo va police an rawn thleng tep a tunah hian. Saw khawngaihthlak chhungte va hmuh tan chuan a lainat awm dawn hle mai. Thulai khaw ruang kawn dumin an khuh tawh a, Chu chu tunah hian police rawn thlen kan nghak mek a ni. Chanchin chiang zawk rawn tih lan. Rawn sawi chian kan tum anga pawi khawp mai a. Hei hi Melthum ram chhung Trinity khu a lang pha reng a, Trinity pawh vanduaina rapthlak tak thleng a pawi khawp mai a. Hmeichhia chu ni a, marawh chu sawi leh sawi hnu han ti zir chiang tur pawh khan han hre chiang tur pawh khan Police kan nghak rih a. Scooty a phurtu hian Melthum kawn atangin nge Saikhama kawn atangin nge kawn atangin ka phur a ti tawp mai bawk si a, mala chi ai bawk si a, tu tih kan la hre thei lo a ni tunah hian chu chu ah tun boruak a kan han sawi theih chin chu ni se kan rin dan ber leh pick up ni lo 407 driver a chiltuina sawi danah kha chuan. Phone pawh engmah min rawn pe lo a, a ri thuai ka hriat kha. Umm chulai tak chu kan sawi ve lawk ang e. Ih hawn pek hun leh hun lo te hi a awm a, khitiang kawng chep angah khi chuan hawn hi pek ngei ngei tur a ni a, ih kawng zau Ahh overtake mai la mi rawn kan side lampang zawngin a rawn tawlh deuh pawh ni se kan lane veng hman ang tih ang ah chuanin ei a tul ka ti lutuk lo a hma lama clear bawk chuan amaherawh chu khitiang kawng lian lo angah khi chuanin motor lian pelh dawn hi chuan tam tak chuan side glass ah min hmu tho an tih rual hian side glass en loh chang hi kan ngah a ni chuvang chuanin horn hi chu pek ngei ngei tur overtake dawn hi chuan pawimawh lutuk. Khan ka ding kha ka lo chil fel der tawh a tia ke hnung ding lam chhak lam pang Trinity lam pang a chhuk thla ve ve hi an ni a chu chu a rik pawp khan ka ding a ka lo chil fel der tawh a a ti a ke hnung lam chhak lam pang in a chil a ni a pawi khawp mai a. Hei hi hmanah ka tawng ve tawh a, hei motor lian pelh dawn hian mi hi a hip deuh tlat a ni. Ih tin chu mai bakah balance hlauh palh hi a awl lutuk a truck lian pelh hian hetia kan pel fu a nih chuan zia deuh chak vak lo a tia kan pelh phei hi chuan min hip deuh mawni aw tih na hi a awm a. Tin ih heng truck tyre ho motor tyre reng reng hi ih thawmhnaw a fuh hianin eng nge a thuai kal hma nih chu hei tin tin rawn nek ta ang se ti hian a paih hma nih chu maw tin hian a kekawr ah tai hlek pawh ni se ih zawi te ang kan hriat lai khanin motor ke vir chak chuan ti hian ih eng nge a paih bin thla hman mai thei a ni chuvang chuanin motor ke teh dawh eh motor lian ke Deh palh hi a hlawhawm lutuk. Zia lo tak zet a ni. Lainat awm khawp mai a. Police hi kan nghak a khu an rawn thleng tep tawh a. A lu ah chil an ti a thisen pawh a luang ngiai a. Chu chu tunah chuan thu sei deuh han sawi tur. Kan nei hrih lo a remchang a nih chuan nakinah thu chiang zawk te Melthum ahh Branch yma hruaitu te rawn biak chian te kan han tum ang a, traffic erawh an rawn thleng rang viau a, traffic zam lutuk tur te pawh ti hian an han clear chho zel a, tunge a nih tih chu kan hre thuai tura ngai ila. Lei awmna khu a ruang awmna a chilna hmun kha a ni a kuangah dah felin motor ah kan hlang lut tawh a ni. Tunah hian tlai dar thum leh a chanve a ni tawh a an chetsual hun hi dar hnih leh chanve bawr chho nia hriat a ni a. Hei tunah hian kuangah an dah dawn a police te pawh khan an han check a a phone hi rang nasa khawp mai a tih ngaihna an hre lo va amah hriat chian theihna turin a bag ah khuan engmah. Chulai chu a phone a rang nasa tih a a hmai a rang turah ka ngai a umm hei ih mite angin thiam lem lo mai la. Ih phone technician ve tho hi ka ni a, ka lo va training chhuak ve tawh a, tha takin ka pass ve tawh a. Ih khawiah maw computer a awm loh pawn ah tunlai chuan OTG hi kan nei deuh vek tawh a, khawi khawiah maw car ah vel kan pai a, ah OTG leh ah kan phone hman lai nen khan han thlun zawm ila. Ih thenkhatah hi chuan anmahni phone chhung ah tuna kan nula phone ken chhung ang te kha va hmuh theih a content contact list te ah khatiang khanin ih thil pawimawh te kha va lak chhuah theih a khatiang te khan han tih nachang hre ta sela aw te ka lo ti mai mai. An dah lemin a lang lova an hmu lova tunah hian pick up ah phurin post mortem turin kuangah mel thum branch yma ten kuang an thawh niin kan hria a an ti lawmawm khawp mai a tichuan motor ah kuangah dahin an hlang lut zo tawh a post mortem turin an phur phei anga tu tih erawh chu tun thleng hian kan la hre thei chuang lo a ni a bag ah engmah amah han hriat chian a address kha awm bawk si lo va phone kha a rang vek bawk si a an tia tunah hian engmah hriat chiang thei lovin kan awm ta rih a ni. Kha kan rawn tih theih chin chu ni mai sela next video ah. Vawiin chawhnu dar hnih chho vela Trinity Hospital bula vanduaina thihna rapthlak tak thleng chungchang kha tunah hian vanduaina tawka boral ta chu hriat a ni tawh a, hmeichhe tleirawl Lalnunfeli tlangnuam uis veng awm an ni a, A lainat awm hle mai a, a chhungte kan tawrhpuiin Pathianin thlamuanin awmpui se kan ti tak meuh a ni. Tin a phurtu leh a chiltute pawh an khawngaihthlak hle a ni. Awle tunah thu chiang zawk kan hriat theih nan Vanduaina tawka boral ta te veng Tlangnuam West Branch yma hruaitu Pu Silal Hmangaihzuala kan biakna i han ngaithla teh ang. Pu Hmangaih, rawn biak che i rem em aw ka rawn ti. A rem e. Aw. Kan hawn thleng khanin amah kha hriat chian kha ni ta si lo va. Aw. Video pawh kha ka rawn dah chhuak tawh tho va. Tunge a nih a, khawi veng nge tih lai te kha khawngaih chiang zawk deuhin min hrilh thei em le? E, amah hi Lalnunfeli, a pa RC Lalramchhana a nia, Tlangnuam West ami a nia maw? Aw aw aw. Amah hi kum a la tlin loh ka ring a, Aw. kum 18 chu a la tling lo deuh mai thei. Aw. Vote a la nei lo tlat mai a. Aw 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 a ni tak chu pawi khawp mai a vawiin vanduaina rapthlak tak mai an tawk a. A phurtu lah kha khati khawp khan an chi ai mang ang khur hlawk hlawk mai a kan han biak te pawh khan. A pa chu chu RC Lalramchhan a nia, nu hi Vanlalruati. Aw. Chuan amah hi upa ber dawttu a nia. Aw. A u mipa a awm a, a naute hi pahnih a la neiin ka hria, pahnih nge pathum ka chiang chiah ta lo a, unau hi panga nge pali ka chiang lo a. Aw aw aw. Kan thenawm hnai e ti lo hianin ah naupang nek nek an an la chang che ve khawp a. Aw aw. A ni tak chu an lainat awm khawp mai a kha. Engtin nge in hriat dan Pu Hmangaih? Ah Melthum lamah te hianin LC ho te hi kan hmelhriat te leh rilo te khan nia. Aw. Chumi atang chuan anni ho hian an lo hriat khan ama phone kha a pa phone a lo keng niawm tak a nia. Chu chu police lam te hriatpui na nge nih, yma hriatpui na nge nih khan sim card phawrh khan phone dangah an han chhun ta. Atang chuanin nu leh pa te leh khatiang phone rawn phone theihna tur kha an hria niawm tak a ni. Aw aw aw. Ni e, kan awm lai pawh khan sim card kha phone dangah vuah ila aw an tia amaherawh chu police thu lo kha chuan thil kha tih ngawt theih si lo a. Dar nga dawn thleng kha kan han awm a, chu tih hre lo khan kan han haw liam ta kha nia ni e, phone te kha rang chhe tawh khawp mai si a an tia. Ama bag ah khan Nge kum a tling chiah lo a nih vang pawn maithei ID leh khatiang ang ama address kha kan hmu bawk si lo lai kha a pawi khawp mai a. Tichuan zan in engtin nge in han vui dan tur te, engtin nge khalai bawr vel kha in remruat dan leh vui dan tur te. Tunah hianin. Trinity ah hianin an han tifai mek em tih a. Aw. Chuan an tifai chuan kan haw pui anga. Aw. Chuan naktuk lamah post mortem tur ni awm tak a ni. Aw aw aw. A nih tak chu. Kha Melthum Branch yma te pawh khan kuang te pawh khan rawn thawh niin ka lo hria a. Aw. Hman tlang te hi an phal dawn a. E aw. Chuan Melthum Local Council te hian hei sum leh pai ten Kan branch yma lam ah te pawh khanin tanpuina kan ti dawn nge, ralna kan ti dawn nge ni te pawh hei an han pe nghe nghe a. Aw. Lawmawm khawp mai. A nih chu ni e, ti lawmawm khawp mai a, hmel thum branch yma te. Pawi hle mai a ni e, chanchin chiang zawk kha Pu Hmangaih kan rawn zawt chiang che a. Tu tu tih hre lo khan kan awm rei ta lutuk kha mang te pawh kha a tih ang ang reng a. Amaherawhchu chu chu inveng mi Nula tleirawl an lainat awm deuh mai a lo ni tih kan han hriat takah chuan chanchin kan han zawt chiang che lawmawm khawp mai. Tichuan a tawm nan enge sawi duh i nei em Pu Hmai? Aaa keipawh a hmunah ka thlen al rei lo luh vak lo va. Aw. Mahse hei nge mel thum mai chu sawi loh hlimen lam thlengin an hruaitu thenkhat te nen tihianin helai veng bawr vel ami chu An lo pungkhawm tiau tiau a, tin a han tipaltu ber kha Hlimen lama Hlimen lam motor ni awm tak a nia, chuvang chuanin Hlimen lam te pawh hi han tawrhpui deuh nen ti hian an lo kal tha teuh bawk a. Chutiang vel chu a nia, a tlang nuam West aiawh tak pawn lawmthu kan sawi ni ta se la. Thihna thil mah ni se la, midang veng dang zawk te lawmawina hi a lawmawm kan ti khawp mai. Ka sawi thiam vak bik. Kha bak bak awm hlei nem ni e. Branch yma leh mi tlawm ngai te lainat tu tam tak an rawn pung khawm a, an ti lawmawm viau mai. A nih Pu Hmangaih a lawmawm e aw, chanchin kan inhan hrilh a. Awle, awle.